Kum sawm chhunga zaithiam ber ni ngar ngar thei chutiang awm ang chu a nih chu maw? Awm ang pawh ni lo a ni, a nih zia lantirna zannah hian Leltein he award hlu tak hi an hlan dawn a, kan hlan dawn a ni a. Umm kum sawm chhunga chawl lova mipui hmaah programme pawh tlachham miah lova nei thei Tu mah ina an tluk theih loh ti tawp mai teh ang kan tih ngam tur. Amah an sawi phei chuanin museum a dah hial tlak a ni an tih khawp a zai thiam. Maw Youth Icon hmasa ber Zoram Chhani hnenah Artist of the Decade hlan dawn a ni. Zoram Chhani lo sawm ang. Ka nau ka chhuan em em Zoram Chhani Artist of the Decade ku ti lo veng leh ang. Tichuan he award hlu em em mai hi Mizo zaithiam mai ni lo, Mizo nuah chuan ka ngaihsan leh ka ngaihhlut, ka u ni bawk, ka thiannu ni bawk Pi Liandingpuiin min han hlan kher te hi ka tan chuan a hlu zual em em a. Zaninah hian in zavai a chungah lawmthu ka sawi a, hei ka haihchham ve lutuk a, tawngkam te chu thiam ve viau tawh mah ila. Engkimah ka lawm a ni mai tih kha ngai leh thin a, chuvang chuanin in zavaia chungah lawmthu ka sawi a.